Pasalçha Hrangkima bungsom patnina Hrang ate honi chu alo her chuak le ta a Hrang ali chungpui chu arang lama in nei vat an du to a Hrang chuan palai atir vat tur thu chu ashila in ngai tak le in thlahlel ngoi te chu in hmule vat tura in tiamin an in vailiam le ta a man mo lem lo tak chuan an kala Hrang chu atong tlem kher mai a hmangai chungpui chu angai to em maya twa zolal sai ruma chuan athina tirim tak zeta ruk emo nei lui emo atum le ani ngat chuan alu lak sak mi achu atum ruran to mayani a chan de le midang bula chongpui thlawang han hau tu khamoi lo ti dewa chuni lo se twa zol Pasalçha te anman tum khan twa zol lampana kaltlang mai kha adu rum hialani Hrang ate chuan an ram chin an luta lungphun nen an inrina Hrangkima chuan ria buk an swala an swal zo chuan zan ria me tur zon pa in sa an pel ngala mol khat chawa chan in semin an kaldara Hrang chuan sangal changel kitan omma na ti in changel mun lam chu pan ngala sangal nu ma chu alo omnuala tumbu khai leng te chu alo bul fur maya zong an omani ti chu shethiam maya zong sa ipo akha thi a ti in zong sa chu a ei chak ruta tlata satak po be selem lovin zong ka tum chuan an thomangai thlazuya vaibel pen khat chuk zo omvel anyange ti tura chuan zong rual tla thom chu a shezui tamaya alampan chuan an ron hnai zela Hrang chuan an lo kalna zon turnia arin lam chu thom dimte ina pana changel hungkara chuan tomin alo chang takhar maya mau an ron zuan chet loi tele thingzar an ti chet loi te chu a hmu thei to a an ron hnai zela zong rual zinga ate ho chu an lo lang tanta chung zong rual te ho chu in hmu tir lo turin che ho lo chuan a thutom khar maya an hmu hlau chuan an kwai chekanga zong lian ho chu mun him lama anin sa seng vek dona ralveng tu thatak hi an ni ringot mai si a zong te rual a hmashwai ho chuan an kalpela a hnung lama chuan a lian ho chu thingzar soi che loi khop hian an ron zuang dora Hrang chu alo in ring to kher mai a rual zinga chuan lian fal deulur mai hi oma a pachala ni nge yangle chu zong pachal lian ber mai chu Hrang zona chuan a ron zuang che loia zong dang ai chuan Hrang mit alangei mai Hrang chuan alo thlir bing ngar maya a hma lok koi shui lian taka chuan ron kal se athirunau nawa alo hnai zela Hrang du thu sam chu athlengta chu zong chal lian ber mai chuan koi shui chu a ron zo ta a Hrang lam hoi chuan a thuta vung maya asilai chu apuak zui dur mai le zong chal chu koi shuya chuan a wai tang zui hnoka she mel tak chuan leilama atla zui ta a zong dang te chu silai puak thoma chuan an ral khel na samaya an zuang dar ura Hrang chuan asilai hlole amu chu thun le zunga a thun zo chuan a han hoi kwala a thlang thing ona chuan zong lian ve tok tak hi alo thurun maya asilai chuan atin wangwanga a kap zui ngal thor maya chu po chu leya chuan a far thlazoi ngal noka silai voi ni apo ta ka chuan zong rual te chu an ngai ngam to lawani che kang chu an tlan cheta supa Hrang chuan silai hlo athun le soka ma se zong chu hmu mai tur an lo om to lo a zong ka thlak te chu chara ka masak zok phei chu alianin a rit nul mai le ngala a ka thlak nu hnung zok po chu arin ai ma ina lo liana adang po be sei to lovin a zong ka pahni te chu apunola buk lam panin akal ta ngala buka thlen chuan a thian te chu an lo la hol lova a zong ka thlak chu thian te phut na nei hau lo chuan a ro ngal zunga zong chal lian zok a ro zo ti a chuan chala chu sakhi jang hang pachal lian thadeu mai hnung puak nal hian a lo ho a buk kota chuan a ngata Hrang chuan kha chala sakhi lian tak chu ni khale a chal em le ngal a lo ti wata chala chuan kha zong i lo ka pani mo karil ru te hi ishe theya ni lo mo zong sa ka chak ruk nen awati zia vele kha phei chu zong chal lian takani kha alo ti ve boka
an pahnih chuan zawng pakhat chu an rawh nih ngala sakhi an pual zawh hnuah pawh chuan kap sanga chu buka alo la let ho lo maya khwa athim tan der to mai si a an chan dun chuan an ngai tu aru to kher maya zon mai chu tha an ti a mei cherte an siam sok soka an mei cheran chit kai don lai tak chuan kap sanga chu aron lang ve ta hlol maya shanga te chu an thowaya a chian te tong ma chuan kha khonge chwa in tum mei cherte in lek tak wai wai ni kut sa zon na tur ka hwalania phur takhian aron ti zui bor bora shanga chuan ron zon che kan tum mole chu chen chen I han thang ta chu kan ngai to deu chi a chu engsa tinge oma iwatong fu viawani mo ti in zot len ngala chala chuan phur deuh hian ni e han soi vatte alo ti ve boka kapsanga chuan thut munarem te te a inti thei kwal masate te in a han hoi kwal vela hei zong lu le sakhilu ka mutlat pumari ngal rui rui mai ka ti a han ti te te a vaibel chumuang changa lakain a han pak khutal tala chala run to khi alo tling khopa kapsang I han indu kwal vela ni mo kut sa zon na tur chu kan hai cham lawang tiro shanga ti in kapsanga vaibel chu apo thlak sak thuta apak zui hlat hlata shanga chuan chala ni e kapsanga tel lavin kut sa chu kan zong mai anyang chu hote zanja aisan mayang sakhi chegle zong sa chum hian karila ti tam kher mai nuidu hau lo chuan ati boka kapsanga chuan nangni hian min thlim thei lawang o kalau thleng chawa thutha damna hun po min pelavin ka kam liam in lo chang ngala nui hwa chuan an ti a akalna chan chin chu a soi zui ngala kan in chen na muala tangkhan mualulama ka her chawa tlang chung zol ka chuan chwa ma chuan chang mun le phul mun in pol hi alo oma anwa min arama phar chaphian le ngala kalon sang le a thing mun ngo ka pel le a phul mun theng thonwam zet thi ka chuang chuak ta hlol maya sanu chu achikin achik shup ani ber mai sapo ka ti tlan nual nge nge a ramsial rwal nuthar tak tak te po ka mu a thuilo te ka chuya fing khat om vel ka chui nu chuan si hi ka muta a si an tlo nge ti po ka chiang ta film khur takin si chu ka bel chianga an tlan hle ni turani si an dai na diak ni makai po ala rolo an tat ber ne nwai mai ti chuan kalau le chanta a ma se kong chin ka she tamang hau lo maya ka han bau deuh phat phata ma se kan omna ko ruam ka mu ta ka chuan karon panta ani chala solai kor kama son sangal sum thum bor vel chu karon hon ve a kalau thlen zo ang lovani han ti zom zata kapsanga thu soya chang chuan kut sa zonga chwa chu an chak le zwal sawa shang chuan kapsang I phul soi le si soi chu kala chak om to hle mai khonge I ngalte ka chu kawapu ange ti le tho arwala chalanen chuan an inzui ngala kapsanga sangal ron hon chu an mu in an loma wazwal ti reng em ngalpui rai chuam ni ngei tur hi sumnga don tur thau channel nol tak mai hi lui kama chuan alo mut zana chala chuan engtia helai thleng ron thlen thei nge ani chule nang chu ni la makkati chan lo shanga ngai sang ti sha takhian a han ti a shanga chuan chala ke chuan helai thleng hi ka thlen zo ve po in karing lavasin in ngai tlom tak chuan han ti le ta ako chungte luya chuan an phora buk kota chan som turin an zon pheita a sangal chu an chan zawa sa chu an rep zui tluk tluka zanje an ei khama sarep chu an vil tlanga zanlai pel rak thlengin an repa atuk jing khowar rual chuan an thowa tuk chuan tur an rel sok soka sarep an ur le ngal boka tuk chuan an eizo chuan an sarep te chu an swan daya an nga dai pa chuan mo changa in siamin an in siam zo chuan kholam panin an hota a shangan ina thlen chuan an wazin na chanchin le palai tir adu thu te chu anu shila afapa amanga em azin na lama ralwa machona dam taka alo led le chu soilo palai tir adu thu aron hon tel le zel boknen anu chu wahlim thu ani si em anu roliani chuan taite ral kutwar lovin himpialin ilo thlenga chu a chapa pala hial tir idu veta hi kalom tak zetani inu hian tu mel mu ve po ka chak tak zet to asin arang lamin palai chu kan tir ngei turani lom ni ati ve sau sawa
shanga chuan anu hlim hmel chu mo anuam ati in kanu khwanun za ngai che kanga tu hmel chu ila mu ve vat don alom khonge chemte hi akal ti in han zol zuya anu chuan o ani take a chian nu partla ni nen puan ta tur la an boy puya alo ho ve chep to ang khonge ipakal remate na kavakal ti ang hei isare phon te pek pa hian ati a chuak zui ngala shanga chu intifaya chhuata chuan amuzal ara amhangai chongpui chu amitha chuan a cham renga alunga leng hle mai chhuat la ya chuan a le ton sek maya o chongpui izun ngai lunglen hi vana si em kathai han changte la izun ngai wala himin hnem ro ati sapa chongpui po amhangai te chuan na lam thlirin alungdi ngai na van ruaya chingmi tui bianga luang chungin tonle ni tur thlirin chhun ni chu amang liam vele ta a shanga ten zanri an ki lai chuan anu piro liani chuan taite ipakal rema chuan palai turin kanlal upa swak chhunga le wal upa lian khamate vakal turin kalau bia ange anrem te ni zongin ka fapanu pui man chu katum ngei turani ati khamo a hanti a chingpui chuan e heu ka sha lovin palai tirin lo tu mani mo ti in hanti taw der vela shanga chuan kanu awahan lom om ve o katan chuan kanlal upa pu swak chhunga le ulian khamatluka min du saktu toran chuang love a lorem hlau se kavanti em chemte ilo leng bo daya khwanun za anga yanga u inei bel che pani chu nui pa hian hanti a annu fathum chuan an chobar phu hlau si an hmui hopin an han nui le angbo boka zanri an eizo chuan shanga po zolbuk panin a chuak le ta ngala ku sa zong turin valral te chu kot chua an thu khom laya an kianga chuan wal upa to ka chuan kan Pasalțha shanga kai shwai na hnuaya kan kalve kanga athu le hla kan ngai chang thiam don nia ti in shanga kutha chuan engkim chu angat ta vek maya shanga chuan a she ru hle maya ani aya kumchir tam an omnok bok nen athu chu an ngai chang zui thup to mai si a shanga chuan in thlashung takhian ke aya rual uzok an omnuk laya utokan in ka shwaina ka kuta da taksia chuan ke ai rual ute han hnon na man a om to si lawa ti in rol tharam sapela la chuak velo te ta na sha tur a soi zui ngala ti chuan shingan hnola an ramwa na tur lampan chuan an kal zui ta a re ek lam chu an lal mang pora chuan twa zol lama a upamin chalya na havin a Pasalțha te chu palai a tir zui ve ngala twa zol an vatlenga twa zol Pasalțha te chuan an lo mu in engti tura kal nge an ni thule khoi khwa nge an ni ti te chuan lo zota upamin chalya na chuan re ek khwa an ni thule an kal chan le an lal an hu du thu chu a shil ngala Pasalțha te chuan re ek palai local ho te chu thatakin an lo chona an lal in lam chu an panpui ngala twa zol khwa te hian re ek khwa ne na lei do ni hi an du ngai lawa an lal sai ru ma wanga an kho inkar in hir ngona om chhota hi poi an ti tak zetani lal in chu an thlenga re ek lam palai te chu lal sai ru ma chuan rum bul hian alo mel tur khui maya ka phalna lama salawa ka khwa in ron lu ngam ni in lu in ron zwar zo kem ni enge in du a upamin ho mevin in ron tho chwa tak ni alo ti khur khura upamin chalya na chuan lalpa kan lal mangpora thu rankeng kan ni I Pasalțha te mi engi moza kan kolti ishat karing kan khonula iruk du wangin kan khochunga engpo thleng se poi itilauti kan sia kan Pasalțha te ngil ne na le do theina awangin I Pasalțha te hian kho eng an lamu ve chau ti siala lalpa chuan I Pasalțha te tlannan darbu le sial panga silai fung ni ne na phutani a phut angi pelawani chuan I Pasalțha te chan chau tur zia chu ishethiam mayang chu atilet ve saka lal sai ru ma chu ding phuta thinrim tak hian in lal mangpora thil phut chu kapelawang ka Pasalțha in man te chu adu du intiro se lak tlak lo hlom lutuk in lal pa thil phut ka ti hlotlin ai chuan leido kan ni maya nyang chu ati tapmia maya
chu thu chuan rei ek Pasalțha te thina ti rim kher maya rei ek Pasalțha te chu an in ring ngal phat maya thua zol Pasalțha te ero chet lak tum reng an omlo an u naw pa te an chan te din mun hla om taka an om ti sha in him taka an chan chwa thei dan tur an ngai tuan si a rei ek khwa nen in rem chu an du pera an lal chu an demin a khwa le tuite a hmangai lo zia an sha chuan an ril runa tlang kher mai Trazol upamin tlang khuma chu man mo devin lal sai ruma in chunga chuan ron luta an lal sai ruman rei ek palai te alo chan dan chu an tlangwal te chuan an lo vashil hi lo ni a rei ek upamin challiana hna chuan ngai dam adil masate te a muang changin an lal sai ruma lam chu a hoya lalpa rei ek lam palai te ilo chan dana leido ni po poi itilo ni omin kalo sia a ipa kan lal sai renga le rei ek lal mangpora hi in chian thatak an ni ti siat kha an in chian that na po za lovin inula a chil na hian ati boy zo chi ani hi rei ek lal thil phut chu thatak in pela kan naw te po dam te in lo ho le se awa chazok om ve abul bala chuan kan thiam lo masa jok ani arun ti char chara lal sai ru ma thin rim chu ameng sen room to a rei ek lal chu kapanen chau chian tha anni keinen chuan chian kan ni lo lal kani a kathutluk na min hnial turin enge mo ini le a hanti bung huta upamin tlang khum ma chuan lalpa ipa in lal upamin turin min rat ve kha ania ipa chuan a upamin te thu angai thachin kha ani a ilal na hnuai thlengin upamin ni na kala chel zui ve zela ilal na hnuaya hi chuan engma kani lo ti ka sia e lal thutluk na chu ke a hnial rual ni su tuna tang hian lal upamin kani na chu kaban san nga lange ti le pona chwa chu rual nga la lal sai room chuan mit meng sen room hian amel kula kapa chuan in thu angai thak thin wanga lom lal do izep lal mol anti pha reng ni in lal thutluk na social tur hian tu man anti lo che kalal in hi ron rap to suang che ati khum phiar maya a upa ho te chu mel kwalin alam tang in chuan in zui chuak theyang ati khum ngala lal mwal kil upadang po chuan an zui chuak ta phaka Trazol Pasalțha te po chu an chin ve ngal boka lal sai ru male rei ek palai te chau chu an om to a rei ek upamin chalya na chuan I thutluk na chu kan lal kan lo shilange iril ru iso sonani chuan arang lamin palai ron tir don nia ni ruk khuni nei ti in lal in chu han chwa san zui ta ngala ding hau lavin ko chwa lam chum pan ngala ko chwa chuan Trazol upatele Pasalțha te chuan an lo nga ka an lal thutluk na chu an pompui ve lo thu le an mi shen te chu khul chu an tum thu te leido ni an du lo thu te chu an lo shila rei ek palai te po chuan shathiam takin an lal po an lo shil tur thu le leido khwa nei an du lo thu te soin chatakin an in mang tha a shanga te po ni a hermeu chuan an tumram ramri lui ropui lui an ti chuan thlenga ria buk ten swal ngal zung zunga an pe filmeu chuan ni alo hniam duai to a shanga te chezia chu rol thar te chuan an thlir ru renga an Lalngaihzuali ti tur an sha zia chu mak an ti in an ngai sang ru le maya an bularam chwa chu nuam an ti tran der maya an enton ru ngal kar maya ni valu pa to ka chuan buk te kan pe fil ta boka thingfom chu kan lo ti maya nga shanga nangni chan thumin ria buk chami hanjong ta che u in kut a mui tlang boka in van nei le maina nia karin a han ti sau sawa shanga te chan thum chuan ole ti nan an lu an bu ngat ngata an in siam zui ngala buk chami zong tur chuan an chuak ta ngala buk ngak te chuan thing an fom nga zung zunga thing ro thatak tak atam bok nen buk ko ta chuan vum thur khopin an che khoma salian thampo ka ma se an thing fom chuan a ur hne via win arin om shanga te chuak chu an buk kor nar zo chawin an sapel lo na tur mual lama an perkaya shanga chuan khilaya khian toi to kung lian tak mai hi oma ara hlau chuan sakhi hian du khopa I han ente ang u ati a an pan ta ngala
Toi to chu alo la in khai tiara a hnuai la chu sakhi hnu lo phut dapa ara tla mu tu reng om lo na thil te chu an lo hai thal pheng phunga shanga chuan chala hi lo chang mai la ipia muala son toi to kung khat le sun hlu a oma kenin kan va panange kan thom kan in she phawek dona kan ron som ho angche hei ni hniam to a san ron chuak che pang ati sok soka chala chu bu ngawa shanga te chuan an kal san ta ngala toi to chu an va mule ngal maya chu po sa hnu alo phut thangang maya kap sanga chu chungala shanga chuan sunhlu chu pan boka sunhlu chu ara tlem alo la in khai ve a sakhi chuan an lo tlo ve tho ti sha tak hian a hnu chu alo om ve a mun dang kal na man ni to si lo abula theipui kunga chuan a lona a chang ve ta a shanga chu a thu fel or ti a chuan chala omna lama chuan silaya pak ta thang maya shanga chu khisaka vaibel bengkha juk zo om vel a thut nu chuan kap sanga silai chu a pak zui ve thanga shanga chuan buk cho me tur kan hniang nar do ni ati sapa ni atla ani roi to a chian te fin phei vat chu tha in a hria a theipui kung lon a chang chuan chuk turin in herrema chuti lai chuan sunhlu kung chaka chuan thoma ron ri thlarap rapa shanga chuan alo en karmaya sakhi chal kiwar lo lang thazau zau hi muta a silai chu ka mai thei turin asiam rema sakhi chu ding le dat china aron hnai zela chiang takina mu theita adu na taka chuan aron ding chata shanga silai chu apuak zui ngal thuaya sakhi chu azuang zoka shanga thutna lama chuan adul var langzau zawin aleng thata or ora shanga thutna thlanga chuan amuzoi renga achuk sok soka leya thlen rualin asilai hlo chu aso zui le ngal mol mola amute thunzo chuan asakhi chalka chu ahnung puak nola achian te lam chu apan ngala kap sanga chuan sakhi puilian te uhi lo kap boka chala chuan sakhi chal te uhi lo kap boka an saka cheu chu hnung puakin buklam an panta thuipo an kalma chuan khwa chuan athim hnan tamaya meicheran siama meicher nen buk an panta ani kap sanga le chala chuan an thian pa thil sha dan em chu makan ti in chulai ram chu ramwa kin an lo paltang ve fo to toi to chan tur om ti reng an lo she ve hau si lo shanga chuan aram om dan le sara tlan om na te alo she vek bik chu makan ti in an thian pa chu an ngai sang zwalin thluk lo hi anin ti ru kher maya buk an thlen chuan mei puan lo chem eng hlua to an pasalcha te sahon an mu chuan an phur tlangin an sahon te chu an pa zui ngal mola valu pa to ka chuan khamo kati reng kha shanga te ho bula hi chuan tumbu khaileng me ka tum reng hleinem ti in a han nui hwa an val upa ha mai bal ho chunga a han nui hui mai chu a melin puak alo ti bik silawa an nui chu azatlang nganganyang an nui ta kya hloma val upa to kala naute chok thlim thiam mi alo ni bok nen nui ho pa chuan in siam chekwal vela anaute ho nui chu azating mai si pumna urin an nui kya mai zong chulai ngo puinung chasham chia te thom chuan chiat a hlo lova nalzol val rual te nui ri chuan alwa khata ni bere an valu pa chuan keima nge hian a chekhi kan chhom te ang ti in a phur bera chuan atanga sakhi chek chu chhum turin asiam hal zunga zanja te an ei kham meu chuan leng hon ar akhwang to nge yang le bu kot me enga chuan an chu ei del rualin vaibel an paktal tala sakhi sarep te chu an vil pa shanga po a hmangai chongpui vaihlo fun sak chu bengin a petu sherengin a hi wangwanga adu tok azuk nu chuan a vaibel chunga mi vaihlo wap chu a khong thlakar kara utok hei zanare mai dona naktu kanram chwa dan turte relila mutmai kantin to do nim nyang ati valupa to ka chuan ole kan pasalcha shang rot angkhan naktu kan chwa dan tur irel tlangila vo in lam kan kal chaw tlang bok nen
zing lama zol buk ngak kan chan ten min tho khal palange kap sang nangi kalna chan chin han soila ti chuan kan in sem dan tur po asya theyang a han ti dap dapa kap sang a chuan akal naram chinte ram sial rwal anom thu te si a mu thu le phul mun le thing mun ngo in pol nok dan te aram ain an dan te le bawa ol dan te mania tlatfal chi ani lo thu te chu a soi zuya ngai nom ti takin an lo ngai thla thapa walu pa to ka chuan ole kan sapel naram chin tur kan chetlang taboka tuma awak fal lawin zon ngain tuma omlo sham kan tum don nya shanga enge ruwa manna te inayem kan sapel dan tura hanti dap dapa shanga chuan utok ka ngai dan ti min zota ka chuan kan soyanga ka ngai dan hi acha ekati na ni bik ravin silai fung ruk kan kola kap sanga si soya khan silai fung ni le faking pakhat inda ila phula khan ram sial ho hi an tlange in karinga silai fung ni keng le fe pakhat inda bokila khemi phul chuan hnuai chhuala ma khian si pakhata omboka keima lo sia in om karing si lova keile silai fung keng pakhat fekeng pakhat kal bokila ti chuan kan inzar pharber long mo ka ti devani a hanti a wal upa to ka chuan shangarem ruan na chu thale in a sia a midang khan in thlashung lovin han soi ve ula ti chuan kan ngai dan kan tho kho ma tang hian a tha alo chuak thina nia ati sau sawa kap sanga chuan kei chu pasal thashang ruwa man na kha thavia win ka shemai aranti a midang po chuan ni e ti in lu an lo bungat ngat hloma wal upa to ka chuan ole shanga rem ruat na chu tha kan ti tlang ni in ka sia kap sanga si soya chuan ama in hause phula chuan chalan hausela shanga si soya chuan ama in hause ti in rema han ruata anwal uparem ruat na chu tha an ti tlang viau maya kal turte anin ruat zo nu chuan buk twal me pui chu an vur bel hlua buk chung lama muturin an inzui lut tlang ta a an chaw tlang boka nalzol pasal charwal mi som panga zet te chu reilote a chuan an hnar zui ta suk suk mai hle bung som pahni na atop ta